ngai thatu le thlir tu te zong song in zawa in chebe le be kule ole tuntum kan video po hian case ngai nom tak mai kan ngai tha in kan thlir ho le dona video te abula changa top thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thak sak le theu donia January ni riat kum sang kha sakwa somka pako zana khan mi pakha chuan anupoi ni tharhlim chu a thok ti top sakin arwang chu suitcase a khong hnuwa gilvot tak mai chunga chuan anupi ruang chu atiral zuya chuta me che khong ai thak tak mai hming chu Julie Mary Scully in me che mel thatak model hlotling le lar tak ani a non nuam tak mang chawen apasal ama mang em to le mi fel tak mai ani boka ma se ni aliam tak zela chuan Julie chuan annu panun chu ning chawin mi pakha jors an ti chu atong ta a ma se ani ero mire thei ve tak ni in mi che boro ve thei tak le mi che mel tha lom tak ani thunga ma se chu teng ang mi zia ani chungpo chuan Julie chuan apasal ama mangi em tu chu kalsanin chu pa chu anrama chuan azui hong ta tho ani te chuan an pahnih chuan thingtlang kholian baklawa kaldonin chuta chuan ani nei soita a ma se tu ma mai chuan Julie chunga chuan thilrap thlak tak a thleng don ti chu an hri om love engwangin nge ama mangai tak to le a hlim na zok tornia ari mi papan tu Julie hi mi pathalo tak mai chu aton thei tak mai le Julie chanchin kan ngai thak le tur hi mangai na le in phasan awanga thil thleng mai chau ani lawa eng ang chia thuruk lian tham in thop tel nge ani ti te kan shetel don bok ani July ni riat kum sang kha sakwa somriat pakwa khan tim ni sa kum sum thum patnia upa businessman ni bok chuan me che pakhat kum som ni pakhata upa Julie Scully chu toipui kama nisen san hnuaya alawin pholai chu wa mu in a hmu masak bern atang chuan a hmanga ingal emema chuta tang chuan in hmelsha chhoda zelin anin ngai zong zuya annu a phei chuan an pahni hian tension thelo kho pathuka anin hmanga ibaka an pahni hian an hlim don ta ema ya chuan ti ma chuan Julie chu a hmanga hle baka aril rolam le atak salam thlenga thataka enkolin a thei ang tokin a hma hun tur te a boi pui sak veka chu mai baka a fuina le atan puina hnoya chuan Julie chu beauty pejina te telve zuin reilote a Julie chuan preliminary le advanced te po chu a pasa chumi hnu chuan final te po alu zuita ani ma se chumi hnu atang chuan Julie nun dan chu ain thlak danglam ta hlok mai enganga har sana po paltlangai don po ni se Julie chuan professional model ni chu tumtlatin chhonlama Julie chuan timana thona chuan poichin ma se zanlama iro chuan modeling lam chu a boi pui ve thunga chutian chuan na sataka in bua se chhauzelin ani tumni tur chuan a thong se mema chutia modeling lama lu tuma na sataka a thota ka chuan Julie chuan bikini magazine inlan ve thein tur na chu a hmuta hlawa magazine chu alo chhuatak nuwa chuan mi de song song chuan tunge Julie chu ani ti che chu anlo hmu in anlo hre theita ani ya chuan chu ta tang che chuan Julie career chu ron tha chhauzelin mitam tak le do ron ani mai pe alama mi hip theina anga em boka chu mai ba ka public event sang sanga te inlan chenin chu ta tang chuan mi thil ti thei tak tak te hmel sha chu ani ve zuita a te chuan kum sang kha sakwa somko for live wel khan Julie chu state cha official taka ron inlan tanin chuta chuan beauty queen ni na ani zuita bok nian alarna chu azol ta hemaya ma se chutia him takle adu dan anga awm thei hun chung ero chu arei lo he thung November ni som parokum sang kha sakwa somko pakhata khan Julie le timate chuan New Jersey a Hamilton Square ombiak in lian ve tak pakhata in ina hun chu bo sain ani nei suita a chumi hnu atang phe chuan Julie nun dan chu mi tam tak thina an nun dan tura an lo swang to thin ang khani in e zonna konga a hlotlin mai ba ka no panun him tak nei tel box le hotel box ani awangin mi tam tak tan chuan Julie nun chu a om ta hlemaya amai ro chu Julie chu alar tak tel tel hnuwa timanena anin kara chuan boina aron omtran tatlat mai anno pa in kar chu in hlat tel telin event poimo ate po anno pa chuan an kaldun tangai mi olawa chu mai ba ka tima chuan a hmangai hle ni ti hretu Julie chuan tima hmangai na te chu aring zo lo tlat maya a chan chu maktak mai hian a hmel thatna le a pian na la te chuan mi patam tak a hi pani ti Julie chuan a hriat ve thaw wang le a pasal tima chuan chung ama lo hmel du tu mi pa te chu a thik ve ngai mi alo nia a hriat awang te chuan
ti ma chuan angai sak thadu to lo ni in asia a ma se February thlakum sang khazakwa samkwa panga khan Julie chuan ti maniana an fama saber to chu pain chuta chang chuan Julie nun chu ain thlak danglam le ta a har sanale boina chi sang sang te chu tok chhawda malmolin chutia nau te te apai ta ka chuan atak sa te chu alo in thlak danglam mai ba ka atak sa te chu lo thau chawin apian nal tak tak te chu alo in thlak danglam ta a chumi ban chuan Julie chuan atak salam mai ni lovin aril rolama po har sanale boin tam tak chu to pha chawin ami zia te po chu ain thlak danglam ta vek maya til hode te ya po athinarim ma thinin amote po ain thlak jing thei hle bok ani te chuan chumi kumvek November tha Julie chuan fano dom tak mai a hring ta a ma se chuta a hlimna po chuan hun rei tak chu a dei thei chang haulo Julie chuan naute a hrin atanga thlakhat na leka depression na sa tak nein a thei dop chu han chwa ve bok thin ma se a pian nal tak thin de kha ani le le thei lo tlat maya chumi wan chuan a modeling career chuan choilam chu pantel telin chumi hnuwa ati thei song chu a fanu le a pasal te chu thataka in kol le housewife ni chaw chu anita a chu mai ba ka van doi thlak tak main Julie chuan a pasal ti ma chu a hmangai to lo mai pe alama a pasal po chuan a hip to lo ani ti a hre chhuak ta a chumi ni wan chuan April thlakum sang khazakwa somkwa pasaria khan anno panun le an chungkwa chu a ke chiat mai lo nan counselor an pandun ta a chuta tang chuan anno pen kar ti po chuan zia umlam chu panve ta deuh lekin chumi kumvek November thla chuan avoi hnin atan Caribbean Sea longmanga zinveiwa an tum le ta a chuta an zina chuan an pahnia anin kar chu a thalama ma ason tir ngei po chu an be sei donin chuta an zina chuan thil chu a thlak danglam tak ngei maya ma se an rin lo le an be sei lo angin thil chu akal zok don ta alo ni chuta an zina chuan khati laya kumsom hni pakwa upa Julie chuan long khal tu la no pang tak mai jor sa an ti chu tongin ani hi kumsom hni pathum leka upa Grace apiang le seilian ani a mi pahmel thabe tak ni ma se ton manun boi thlak ve tak ani thunga chu thil chu wan doi thlak tak mai no pangte ni la hian an chung kwa chu ron ke chha in chutia an chung kwa ke chha ta ka wan chuan aril rolama ngong na satak ani pha ba ka apa po rei tak a huat phang hi hi a anno a phe chon jor sale apa ti in kar chu thalo tel telin tum khat phe chu jor sa chuan apa chu chemte in a hliam zui te hialani oma te chuan jor chan university a chhuat nuwa chuan toipuya hnu tho chu thlangin galaxy longa chuan a thokta a he long hi ti male anopui Julie te chol man long kha ani nge nge ani te chuan jor chan galaxy longa Julie a hmu sak ber tang khan ami chu ala ta ngal emema a mel thatna ti le a pianal te chuan ami chu la thoma se abiak takin ain chena man to ti sha tak tak ti le atlero in bel te ba ka abiak takin akota alung hlu zung bun bun chuan ami chu ala le zwala te chuan chung a thil hmu ti awang chuan jor sa chuan Julie chu tungi ani ti chu hre ta thuain ngei zon po chu atum ta hle maya atuk loka long bathara chuan jor sa chuan Julie chu wapanin an pahni chuan in hmel shana te an nei ta a ma se heta hian jor sa chuan do shel ngal pangin galaxy longa chuan an senior sailor ani thu a shel thung amai ro chu Julie ero chuan jor sa tu sei bel te le a hmel thatna te chuan a hip ni em ema athu se song song de chu lo ring ngal vekin an pahni chuan anin hadon lo ta phiana chu mai pe lama longa an chuan to ber san tura chuan jor sa chuan Julie te no pa chu long chung vel fan kwal puya chuan somin hlim takin anin kom ta hloma te chuan November ni riat kum sang kha sakwa sum ko pasaria Julie te no pa chu an chuan na longa tang chuan chukin galaxy long chu an mang tha no chuan New Jersey an no pa chuan an le zui le ta ani hetia an ina an net let no hian ti ma chuan an long chuan na pakhata long khal tu sakle pakhat ve mai chu a hria zui to lo ba ka a thei hil zui ngal maya amai ro chu Julie ve thung chuan chu long khal tu chu a thei hil thei ta reng lo hetia an ina an hon nuwa po hian jor sa chuan Julie chu message te ron thon deuh reng thenin Julie chu a ron fakna sa thei em ema chu mai ni lovin ani anga mi chemel tha chuan mi pa fel takle a thatna te mo sak thiam tu tor am mo thote a ron shil thin boka chuti lai mekin a chang chuan jor sa phone call te po chu ti ma chuan lo chang thin ma se ti ma chuan rin helna po nei chang lo chuan anopui chu phone chu apele mai thin boka
ya chuan hunde aliam ve zel nuwa Julie chuan arina tile a thinlung de chu Jor Satan chuan hlan filter to in a pasal po chu angi sakta ngai reng lawa ma se Julie ina a hriat mel lo thung chu Jor sa chuan hetia a biak reng lai po hian longa an tho pui me chi anin ani ngai song reng thau ti chu ni omye ya chuan January thakum sang kha sakwa sumkwa pariat alo thlena Julie kum sum thom na pian cham alo thlen ta ka khan Julie chuan a pian cham lom na tur hmona tan galaxy long chu a thlang le ta a chuta chuan a pasal le a thianti nen a pian cham chu lomin Jor sa po chuan Julie chu thian hlui ang takin zanje ei puya te alo som boka ti chuan heta hian Julie chuan aril ruwa thil om song song te chu Jor sa chu shilin anno panon him lo sia ti le aril ru a ha thi sia te anno panon him om lo tak la ka tanga chwa zalen ngai na a shet lo sia thote chu a soita a chuta cha chuan Jor sa po chuan Julie ril ru chu hria thiam pui om tak le lo tor pui ve ang taka lo amin Julie chu a ruma thutam jok soi pui tur chuan a som lu theta a chutia Jor sa ruma an pahnia anom dona tanga darkari vak lawa chuan Julie chu a pasal bula chuan a ron let ve le mai boka ma se aril ro chuan a pasal ti malam reng chu a hoi thei to lo Jor sa chu ami palo zon ruk reng thin le atana khwanu rat nia chuan angai ta hmia mai bok ani ma se chutia birthday an lom zo hnuwa in an hon le to hnuwa chuan a pasal ti ma chuan Julie chu ain thak dak lamani ti a hre thiam ve tanta a Julie chu alaka tangin ain la sang tial ani ti le a be thangai lo ani ti chu cheng taka hria in ami zemak tak mai chu amu chhuak ve ta a rum khat phei chu ti ma chuan an chauka Jor su thalak a hmel chau alana chu ba mu in chumi chungchanga anu pui han so chuan ani la chuan chu thalak chu Jor sana a thil pek ani thu alo soi maya chuta ti ma chuan Julie in long khal to mi pa pakhat lu kol le ngal ve mai anga event thei chu mak ati hle nge ani ya chuan khatia New Jersey a an let le nu khan ama a anun man thin dan ang khan Julie chuan man tum talabin anun dan zong song te po chu thak danglam atum ta a chuti lai mek chuan kumsari don Julie ne na ani nei nuwa chuan ti ma po chuan annu pa in kar nuam lo le in hlat talu tuk chuan alo ti chawin ati hawi hle buka chumi wan chuan anu pui Julie ne na chuan atop na atan counselor chu mu dun le aro taringota ma se ti ma hriat mi alo chu anu pui ne na anin kar a hlat tak na chan le thil hote te ya anin hau tak reng na chan chu anu pui Julie hian mi padang do ani ibang ani ti chu ani ome ya chuan Julie in counseling chu kal adu lo thole ama omshan adu tho a han soida ka chuan ti ma chu a thinarim ta ema chumi wan chuan thinrim takin anu pui hnen a chuan in chen adu tho chu a soi ve ta ani ti chuan chun thlatir lama ti ma chu anina tang chuan chok zin ama in dang alo sang ta a eiba ka hian Julie ina abiak po theina to le a poisa pek thin na po chu ti top sak vek bukin arin dana chuan Julie chu a tran puina le a poisa tel lo chuan thakhat po a om thei a ring lawa ma se Julie ril ro ero Jor sa chuan alo khat ne in Jor sa le a na tho na longbak chu thil dang engma ngai to anei thei to lawa chu mai ni lovin Jor sa la in risakal tura alo thlem ve reng boka wangin aril ro a chuan thil dang reng chu alo theimul lawa ti chuan flight ticket te a book nuwa Jor sa hmutur hian a om na mun chu an no fa in an wapanta a hetia an wa thlen hnuwa hian galaxy longa quarter pakhata chuan cheng hawin chu galaxy long chu Julie tan chuan Jor sa na thona long pakhat ve chau ani mai lawa chulai hmun chu a hmangai tak om na hmun le an chen don theina hmun hlu tak ni in atan chuan ni ina tuipui a chungte ser ser te chu thil romantic tak ani nge ani te chuan July ni le kum sang khasakwa songpa preta khan Julie chu New Jersey a let le in chuta chuan modeling lama chuan lu non le atuma eta hian ji ma te kala a pianal tak mai te chu nei le tuma na sataka a thorim hnu chuan July thalai hola Julie chuan ari na ke chu kwa lai mai chu a pai theita a chung a hlimna te chu Jor sa chu fix manga washilin advertisement tam taka innan be tura an som thote po azek tel buka ma se Jor sa ero chuan Julie chu lo se selin a taksa te po chu mi padang motil ve lo turin alo ti datlat maya chutianga Jor san ati na chan po chu Julie chuan Jor sa chuan mi padang chu a thi kan ni chu ringmain a pasal masa ti ma ero kha chuan mi padangina a taksa an motor po kha poi ati be bak lo ni in a shet pha ta boka
ti chuan Jorsan advertisement lama inlan a phaltak silwa chuan Jorsa thu soi te chu zomin an somna te chu a hnol da beka ma se Julie in heti laya a hriat me lo chu Jorsa chu mi control tum takle adu dan anga akal lo chuan thil engma ti she nei lo ani ti chu ni ome ti chuan himi hnu atanga reivak lawa hian Jorsa le Julie te chu in hwal ta ngalin ti manena anin chena an ti chian be le a arang theng bera in nei po chu an tum zui ta boka heta anin holna hian Jorsa chuan Julie chu rangka chak zongbon man tlom tak dolphin lem chu le sakin chu zongbon chu anal lem lo mai pialama amana tlomani ti po a hriat hle maya ma se Julie chuan a zongbon chu a thian te hna chuan in chong tak chung hian hmutir ve thawin Jorsana a surprise gift ani thu a sei ta boka chuti lai mekin a pasal masa ti ma chuan phone bila dollar sang sari lai mai chu aduna wangin chumi chungchanga chuan Julie nu chu apabia chuta anin biakna chuan Julie nu chuan a fano thil ti swal te chu thup sak ring bik theilawin ngai zong dang anei thu alo hril zui ta a ti chuan chung thu te timana hriat nuwa chuan Julie chuan chutiang anga om adu ni chuan an pahnia in chena te po chu ti fel to mai adu thule an pahni tan po a that zok arin thu te alo sei ve ta bok ani ti chuan chumi hnu August ni somni pariata Julie chuan Jorsatan a chena hmuna akal theina tur thlona ticket a lei sakta a Jorsa an ina aron thlen hnuwa chuan anu le apatinin po a in hmel hria tirna te ani baka shopping market a te kalpui bokin thomhno le thil dang man to tak tak te Julie chuan a lei sak cheu boka chumai baka Jorsa lu kol le a ha te po chu an siam that theinan Julie chuan a thianu chu phone manga wa bia in Jorsa ha le asam te chu siam sak turin awangena ma se a thianu chuan alo siam sak tu lo ani oma amai ro chu hemi hnu a hian Julie chuan hair transplantation advertisement pakha chu mu fu ta hlawin chuta chuan Julie chuan Jorsa sam chu an siam theinan poisa dollar sang khazarok chu appointment siam nan amang zui ta a chung thil te chu Julie ni chuan alo hria chuan a thina rim te mema Jorsa chu a fon tan chuan adu puila mai baka alu ala kol zui buk awang le Jorsa chu a fonu de chung kwa ti ke chetu nia a hriat buk awang chuan chu pa laka chuan alunga oilo hle maya chu mai baka hetia Julie bula Jorsa aron om chung zong hian Jorsa chuan na po a thok pe ngai lawa chumi wan chuan Julie credit card chu a thil du leinan chuan man sak mai theinin thil man to tak tak tela chu a lei or ngai lawa chunga wang tak chuan Julie nu chuan Jorsa chu mi thatak ani chu a ring theilo bur mai ani chuti lai mekin September tha alo ni chuan Julie le timate in chena chu ti fel ni in tima chuan Julie ne na anin chenna inrem siam na tan poisa dollar noi ruk lai mai chu Julie chu pe ka tum zui ta a hemi hnu a hian Julie chuan Jorsa chu anina chuan hroile in heta hian Jorsa chuan Julie nu le patin hina chuan do ta soya chuta chuan mi hlo tling tak anga in soyen khowela longlian ber dot tu an siam mek thu te a soi boka ma se Jorsa chu eng ang point in soi thei chen ma se ani na dik tak ero chu a thup thei hau lo rum khat phei chu Julie le anu chuan in hmu thiam lo na nein Jorsa chu thok le khata aron rak ta chem maya anhu a phei chuan bang te chu ron hnek thoi thoin Julie nu chu a shoka rek bet pa chuan za lo taka Julie chu beto lo turin a shil ta hial maya chu thil thleng ban chuan Julie nu chu a thin rim tak zet ani ber te chuan rang taka tlan chuak ngalin police te po a kol zui tak ngala te chuan rei lo te a police te po chu ron thleng zuin Jorsa chu an ron man tak ngala ma se Jorsa chu jela tanga chwa adu ni chuan a chwa ni la la a US chu a chwa san ngal tur thole Greece a let le ngal tura ti ni in rem siam na an ne zui le ta ani ti chuan ti male Julie te anin chen te lai vel kha chuan ti ma chuan Julie chu ti boi to lawa anuna chuan injol to lo tup atum khani a ma se a thian ti na tanga Julie le Jorsan Julie ne na an fanu chu Greece a kalpui dei an tumani ti a hria ta ka chuan thinrim takin Julie chu vakol ngalin an fanu chu Greece kaltir ve lo tor chuan awashil ta boka chu mai ba ka khati lai khan ti ma thian ti le Julie te thian ti mai ba ka chung ki po chuan me cheno pang kum thum mi che upa chu Greece an kalpui ni vai chuan a thanle na konga le ril lam thenga ngong na satak ani pha chu an hlom ema wangin no pang chu Greece soi ve lo tor chuan an lo ti hloma chumi ni wan chuan Julie po chuan a fanu chu Greece lama chuan kalsanin
October ni somhnia Greece chu abathleng ta a ti chuan hetia abathlen hnuah hian a hmangai tak George na chuan a pasal nena anin chen a poisa dollar noi ruklai adon don tho chu vasilin chutiang anga poisa tam chuan George chuan a chen na khwa kavala a taxi company chu adin theidon bok wang chuan an pahnih chuan an hnim ta em ema hei ba ka hian Julie lomna atan hian George chungda chuan welcome party te lo bo se sak bokin chuta party an tan ma chuan George chuan Julie hne na chuan pasal le fanu ani do tho ero chu achung te tu ma hne na soi chhuak lo tur chuan shilin chutiang lampanga chuan achung de chu an khir hle thu a soi boka amai ro chu George chung te ero chuan an hria thiam thei lo sok ero chu Julie anga American mi chepmel thali house boxi ina an fapa an kho a mere thei deuh hlir omna hmuna alo zui ho du mai chan chu ni a ma se Julie ero chuan Jorsan in hwal na zongbon man tlom tak mai alei sak chu Jorsa chungte bula chuan in chuang tak chunga intervelin Jorsa aron zui ho we na chan po chu a hmang iwang ani thu te a soide boka ti chuan Julie le timate anin chen in rem siam dan angkhan tima chuan Julie chu atiara poisa dollar sing khat sang hnia chu api photanga abak ero chu thlatin dollar sanga zelin api anga apek tur sa dollar noi ruk apek tlin ma chu thlatin api to dona ti chuan December ni riata Julie le Jorsa te chu ma taka thawin banka an vakala chuta chuan joint account te wa hongin dollar sang ria chu an deposit ngal te boka hei ka hian Julie khan Jorsa te khwa a akal tum khan a poisa fain dollar noi kha sing riat lai chu aloking to bok ani ti chuan Julie chu Jorsa che na khwa a akal ve theile a han cheng ve to chu atira chuan a hlim em ema ma se Greece marlama om an che na mun chu an che na masa New Jersey nen khan alo in thlau le maya chu mai ba ka tong athiam na awangin Julie chuan tu ma kom thei ani ro boka chung thil ti awang chuan Julie chuan a hun chu khar taka mang thinin an in te a thian ti le a fanu te chu angai thei hle maya tin a chung ti le a thian te anga ema bang hian Julie chu a omai mai thei to lo ani ber an om na khwa te tak te chu aning to in an cho e chin ti le thil engkim mai chu a hovel vek tamaya te chuan December ni somhni pahnia khan cho sano chuan Julie in pasal le fanu anei to ani ti chu hre chhuak zoin a thin arim ta hle maya rik tong chuan Julie chu an khum ta chem chemin chen ho theilo chu ani tamaya ti chuan chutia anu le Julie te anom tlan thei tak sirawa chuan Jorsa chuan Julie chu hotel a te aria pui taringota ma se hotel fee chu an du ai chuan alo pung chak le mai si ti chuan December ni somhni pariata Jorsa le Julie te chu in how to chem chemin Julie chuan anin che na hmun chu America ram ang ani ve lo thule an che na hmun chu anin to hle thu te a sui chok ta a chuta athu sei te awang chuan Jorsa chu na sataka ron thim rim ngalin Julie ngonga chuan arek zui tamaya ma se wane thlau takin heti la hian Jorsa thian pa pakhat chu an bula chuan lo om ve hlovin Julie te no pa chu aron ching sang thei ta hlova chu thila wang chuan Julie chuan avoi khatna tan Jorsa chuan a that mayang ti chu a hlau ta em ema chu mai ba ka Jorsa chu ami palo zon chin le adu ang tak chu alo ni lo ni ti chu hre chhuakin police chu call atum ta a ma se Jorsa thian pa chuan Julie chu lo dang watin chu tiang anga Jorsa omna chan chu a thil ton velina a vok sau to em bang ani thu a shile ta ani te chuan ni te chu aliam ve ta zela ma se Julie le Jorsa te chu anin hau chun chom zel ba ka anin mil thei tak tak to lawa chu mai ba ka January ni le kum sang kha sakwa samko pakwa a Julie chuan a thom hno te chu a thil script sa alo thleng to ani ti chu notification alo donga ma se chu a thusia chuan aril ru atin hle thung a chan chu airport atanga a thom hno te ala ni chuan atan chuan let le ngai na om to don lo ni ti le Jorsa te khwa chuan a om ve reng angai to don ani ti a hriat wang ani a chumi ni wan chuan Julie chuan US a thian no pakha chu betaringotin aril ru ha na te chu awashilta a chuta a thian chuan Julie chu thuron lo pe in Jorsa du ang chuan an pahnia chuan in nei phota chumi hnuwa Jorsa chu a military service te chu ti so tir phot tur le ati zo hnuwa an pahnia US lama letle mai tur chuan thuron alo pita a ti chuan January ni riata Jorsa le Julie te chuan ani nei na tur le kha bel te chu ti filin an pahnia chuan January ni somni pathuma in nei na chu bo sai an tum ta ani
amai ro chu zor sa le Julie te chu anin ngei thei tak tak to chong lo me che tong do le chian kom pe tak chin Julie chuan ama om chu a thlang jok to fo maya chu mai ba ka zor sa amang ina te chu hlona chuan in thak tran ta bokin in ne na certificate te po chu nei to ma se an pahnia in som na chuan rei a dei thei don lo ni ti chu anin che ru ve boka te chuan chu tianga aum dan te awan chuan zor support chuan ol sam taka a ho sak thu thei dan tura a lo ro man lok te chu atakram a thleng thei don lo ni ti chu she thiam be mai in Julie chuan hunrem chang ani ma sak bera ala ka tanga tlan bo chu atum ti po chu a shilok vek bok ani ya chuan zor sa chuan Julie chu ani thei don lo ni chuan midang tu ma in an nei bek tur ani lo ti chu aril ro da to pin tlailam khobot taka chuan zor sa chuan Julie chu athian slam panin motorin akal puita a chuta chuan hmun fian rel rem lai an thlen ve le zor sa chuan kar chu ti dingin chutia zor san kong puya kar ati din taka chuan Julie po chu hlau thong taka alo om ba ka a thlan film te po atla tam man hle boka te chuan thok le khata zor sa chuan Julie ngonga chuan rek le takalin Julie chuan a thei ang tokin zor sa chu alo be let ve boka ma se zor sa chu a tha chak zok ani tla ka wangin Julie chu zor sa re na lakata chu atal chok thei dalawa te chuan zor sa chuan Julie chu a rek lum zui ta ani hetia Julie a thi hnu a hian zor sa chuan Julie taksa chu kar hnunga chuan dal in an kholama chuan alet puili a chuta alet le na konga chuan gas station a kal ko in khonbar tui ale ngala hetia khonbar tui ale hnu a hian zor sa chuan mun fian rel lampan le in chuta chuan Julie taksa chu halral atum ta a ma se khati lai khan ro a sora wangin Julie taksa chu a kang theilo tlat mai chumi ni wan chuan zor sa chuan Julie taksa chu a kara chuan da lut le taringotin anin lama chuan a hon puile ta a heiba ka hian an ina evidence om thei ang te chu ti chebekin Julie ruang chu suitcase a khong chu atum boka ma se suitcase a chuan ruang chu a thun len la owangin Julie lu chu atan bung le a chumi hnuwa Julie ruang chu suitcase a thunin halral tumin dila bok chuan akal puile a ma se khonbar tuiti po chu a han le nun le na in halral chu tum le ma se heta po hian suitcase chu ala kang le thei chong lo tlat maya chumi ni wan chuan thinrim takin zor sa chuan suitcase chu dila chuan thak le taringotin Julie lu atan bun po kha lengkera a paisui le ta bok ani te chuan heng thil a thlen hnu a hian zor sa chu Julie ne na an apartment lo chuan al om char chara Julie om ve ani ti hriat na evidence te po chu te chebekin a passport le a credit card te po chu a ti chetel boka tin zor sa chuan Julie bolaya a om na nia a soitor te po chu lo ngai to lok vekin a thil ti le tur song po police te a thiamang to ka bom chau chu ani deuh to maya heiba ka hian zor sa chuan Julie ne na an joint account siama mi poisa chu la chhok vekin poisa alak chho ma che hian zor sa chuan anu chu a kol boka chuta chuan ha mil tak hian Julie a hmule hmulo awazota chumi hnu chuan zor sa chuan apa athen sa om chu va ko le in Julie chu abo ani arin tho awashil ta bok ani te chuan hetia anu le apa te Julie abo tho awashil hnu a hian zor sa le apa chu police station a vokal ngalin Julie bo tho chu an va report a ngala chuta police te po chuan chutia anu pui abo tak ringot mai awan chuan zor sa chu an lo khongai hlom em ema ma se helai hmuna he chuan hetia hankal bo ringot hi thil thleng jing tak ani awangin police chuan chutia Julie bo po chu an lo ngei vin lo ba ka chuingun ngai em ema po an lo ro tlawa chumi ni wan chuan police te po chuan zor sa chu anu pui Julie chu wazong le photorin an lo shile ta ani ma se atu ka zor sa chu US embassy a vokal in Julie bo tho chu a report le a amai ro chu embassy a thokte po chuan zor sa le Julie te chu anin house le anga an lo ngai ba ka Julie po chu in ti thobeng tura a chok satle ani chu an lo rin ve mai wangin zor sa thu sei te po chu an lo beng khon thadu lem lawa heiba ka hian chu minute lai lama chuan zor sa chuan Julie thian de chu vakol le in chuta chuan Julie nen chuan athen sa anin bodei thu awashil le a chutia zor san a soi chuan Julie thian de chuan thil thlen da nia an rin ma sak ber dana chuan zor sa le Julie te chu anin hawanga zor sa chuan Julie chu poda thla ko wangin Julie chu atlan bota ani te an lo ring dewa ma se hun aliam tak zel hnuwa le Julie chu an biak thei tak me lawa chuan Julie thian de chu an hlau thong to em ema chumi wan chuan zor sa chu an bako le a chuta chuan zor sa chuan Julie thian de chu dot lo shilin
Federal Bureau of Investigation tina Julie chu anzon mek thu alo shel ta hlama chu mai ba ka hemi hnu re vak lawa hian zor sa chuan police chu vakol in chu ta chuan ruk ro ina an in arok thole chu ta chuan a passport le thil dang poimo tak tak te a bodel thu awasoi te bok ani te chuan January na somni pakhata zor sa chu benka vakalin an puisa te lak chho chu awatum le a ma se heta hian che ka chuan thil fel lo awmawangin puisa te chu ala chhuak thelo tlat maya chuti lai me chuan Julie chung ti le thian te chuan Julie chunga chuan thil thalo tak a thlenga ni chu lo ringin Athens sa US embassy lam chu an ron be popa chu mai ba ka TV reporter te po chu be bokin Julie bodan vel chui chhuak tur hian an ron ngena te chuan US embassy lam chuan Greece thu nei tu te hena chuan Julie bodan chu kim changjok le thajoka chui chiang tura ron norin chuta chuan Julie pasal zor support chu atir bera tanga police le media lamte rin helber le anmit fuk na ber ani bok nian zona an so takngala ma se zor sa chuan athu soidan tor alo ngai twa sa to angkhan soi takngal char charin chuta chuan kalwala atanga Athensa Julie thomno la tora an kal thole chuta chuan bandoi thlak taka a mei se kalpui chu a botak dei thu a soita a tin heta an interview chung zong hian zor sa chuan Julie chu kha mei che kha tinga tin a soi ani ome ma se chu thilwan chuan zor sa chuan mitam tak rin hel chu a kai pha le zwal tlak maya hengba ka hian ruk ro ina an bek aruk sakawanga an passport le thilpui mo dangte a bo vek thu po chu a soitel ta bok ani te chuan January ni somni paruka zor sa chu Athens Central Police Station a chuan zalian tak le engma ti swal nei lo angmain ate kwal vela Julie bo tho an report atang khan cholkar ni ai rei ma liam to in zor sa chuan Julie a thata ni ti chu tu maina an hria chhuat thei arin to lo ba ka police tena zona an zo chung zong po chuan athu soi tura alorwa manlok to dan ang chuan thatakin asoi zel boka amai ro chu Julie passport omna an zo ta ka chuan police chu chan ngai na chu hretalawin a hlau thong takngal emema tin athu soi le om dan ni chu ain mil thei da tlatlo te chuan dar karli ze zona an zo tma chuan zor sa chuan anupui Julie chu a tha thole arwang po dila a pai tho asoi chuak ta nge ani hengba ka hian zor sa chuan Galaxy longa Julie ne na anin ton dan te chu police ne na chuan soi vekin chuta tanga anin hmangai tak dan te Julie ne na anom don the na na anna atanga aban tho te po chu asoi boka ma se zor sana asoi del be lo chu Julie no pot a thak dan te le US a chho sang nge angai chan te kha ani a in asoi le zel dana chuan Julie ne na Greece an omdon tak no khan anupui mi zia chu ain thak vek thole annun phungte alawin an lo awanga alung alen the hle thote soin thil hote te ya po phonna tur a zon reng thote a soi boka te chon Julie ne na chuan US a lovale le tora a shil thole ama po military service as of a US a akalve tur tho a soi ni na soya ma se arot na chu Julie chuan an hnial thole ama ni na intention chu adu lo ni in a soi boka engba ka hian a soi zel dan chuan atan chuan tonatan US le the dan tur kong om chun chu dan lawa lo chu ani tho chu asoya ma se dan lawa US a lo chu Julie chuan adu le chong me lawa tin dan lawa an lu ta ne chuan green card kha ani thedo nawa chumi ban chuan Julie chu US a ama a le thenan Julie chunga chuan misol taka aum thole lem a chan thote soin anin kar po chu ti to patum thote asoya te chuan khatia Julie thomno te la tura Athens an kalna konga khan Julie ne na chuan US a le torin a shil non lia ma se chu ta po chuan Julie chuan US le san chu adu lo tho asoi le ta chumi ban chuan annu pa chuan na sataka in hawin chuta a thin rim in sum zo lo chuan Julie chu a ngonga a re thole ring tak taka Julie chu a chiama wanga na sataka a re thote soin a hnuwa chuan a re hlum tak tho asoita ani ma se chuta chuan a thoto lo ni ti a hriat vele rang takin Julie chu thok tir le atum thote soin CPR ti po a pek thote asoi boka ma se vanloi thlak taka a thi man to tho asoi ta bok ani hengba ka hian Julie a tha hnuwa chor sa chuan ama le ama chu voi thum lai mai in ti hlum be atum thole a kote a kete a zai thote damdoi te po ai thote soin chung ero chu a ti hlo tlin thei tak lo thote asoi ta bok ani
ti chuan zandar sonbel bora chor sa chu police chuan man ta ngalin kutkol an bun tir ta a police motora chuan da ni in juli rong ti pho chu police chuan an song ngal ta char chara atu zinga chor san juli rong apa in dila khan police chu wakalin toilu thiam ten dar kar hni zet an chon nuwa tui chunga chuan suitcase chu mo chwa ani a chuta suitcase chu akan awang chuan lo dum bek to in police and suitcase chu anan hon chuan a chunga chuan juli rong chu an punchoi ta a ma se rong chuan lu ani lo ba ka ataksa ti po chu lo tom ti bek to in tui hnuai vot taka omani awang khan a rong ti po chu a lo la troi chimhan lo ni a ti chuan rong chu motora dali ni in a then sa an kalpuya chuta chuan forensic expert ti chuan rong chu an endik zui le ta ani heti lai mek hian American Senator chuan Washington a Greece ambassador chu lekha ron thonin chuta chuan ram pahni ten in lei chena thatak ani chunjom zel adu thole joli tha ani na case po chu thataka chinfel adu thote aron siaka chumai ba ka joli chanchin chuan Greece le US lama newspaper sang tu chu alu khat ni in chuta tang chuan achung de po chuan an fanu chunga thil thleng de po chu an lo she be da boka heti lai mek hian joli pasal hui ti ma po chuan joli chunga thil thleng te a shat ve le khan Greece arang the ang bera pakal ngalin chuta chuan joli ruang chu US hon pui theidan omlo te angai ben soi te boka te chuan February ni hne kum sang kha zakwa somkwa pakwa khan joli ruang chu New Jersey thlen pui ni en chuta chuan avuina hun po bo sai an suita a heta avuina huna hian reporter te an local tam em awangin tima chuan cameraman le reporter te chu biak in atanga hroi chuak turin security lam a hayar hial ani ome ti chuan thlasik khobot tak noya chuan juli chung te le a thian te mi za somnga lai mai chuan juli chu biakina chuan thlaliamin a chung te po chuan an fanu ina ama mangai to anga sia an hria thar le na hun thatak ani a ma se ama berla chuan a hmu ve thei to silo tin hetia buina in khom an ni lai hian a pasal masa ti ma chu chaplo tora lo in zum ve char charin juli ne na an hun kal to te chu alo chhuilet ba ka anin ton dan te in nei pui a som dan ti le ani nei tak dan te po chu alo ngai to chok zung ve boka ton ma zung kha chuan ti ma chuan joli thil du ber chu engi ani kha a sha thengai lo kha ni a chung kwa nge hlo thlin na nge hlim na ani te chu a sha thiam ngai lova ma se tu na chuan ti ma chuan joli thil du ber chu engi ani chu sha chhuak to in chu ho sak na ti le lar na te lam ni lovin ama mangai tak tu ani te chu ani ta a chutia avuina hunte an man zo hnu chuan an halna kang bap te po chu dil pakhata thedar zui ani ta pok ani ti chuan November ni somni pasari kumsang kha zakwa samkwa pakwa a jor sa chu juli a tha awang le arwang te apai bo wang khan tol thana case or tir ani zui ta a heta hian jor sa defense attorney chuan jor sa chu aril rulama natna ani awanga khatiang anga thil khati ani thu asaina se emema ma se kawala ko chuan jor san juli a tha lai khan har film le athil ti shebeka ati thu te soin chumi awanga jor sa chuan athil ti sola wanga da hnuaya a shema to te chu thataka ator tlang mai tur thu an soiboka ti chuan juli tha ani atanga akum khatna December ni ruka khan jor sa chu juli a tha awangin adam chunga tang tora shem ni in parol po a chuak theilo tora shem ani boka amai ro chu October tha kum sang ni somni pahnia khan jor sa chuan kota a case chu ngai to that ani le theina tur hian appeal a thelut le a chu mai ba ka jel chunga chuan a om that em awangin appeal ko chuan jor sa tan hon chung chu kum somni pathumatan a po to sak zui le ta ani te chuan tu na hian jor sa hi chwa zalen ni le to in Greece ko chaklama komatini antia acheng mek ni in an soya tin heti mek lai hian juli fanu be thung kha chu nula mel thatak lo ni to in anu mel that na te chu a chom ba ka university marketing lam azir boka ma se wanroi thla takin a fanu hian no pangte ani lai tangin anu chu ama en kol tur le anu na khan om ve thei da lo kha ni a chu mai ba ka apasal masa ti ma po khan no pui kha ni le tamya lavin a fanutan chuan a hun zong kha a mang zo vek to ba juli chung de nen po khan in lei china thatak an la nei chun som zel bok ani ole khati song kha ton tuma kan khis ngai thak khole the chu alo ni le ta a he khisa kan ngai thak tak juli chung chang a khan enge in ngai dan
ama hmangai tak to azon na konga khan thil ti dik lo ani ni in kan shia em comment section lama in ngai dan te in lo sei vele chho don ya